Awle, ngaithlatute in zavaiin chibai kan buk leh cheu a. Tun tumah hian an next story kha chapter 13 kan ngaihthlak hun a ni a. Kan story te min lo ngaihthlak sak thin a kan lawm em em a. Like leh comment duhawm tak tak te in lo hnutchhiah thin a kan lawm hle mai a. A theih hram phei chuan kan story link te hi kan awmna WhatsApp group hrang hrangah te pawh khanin a link te pawh hi min lo theh darh sak ve thin turin kan han sawmin kan han ngen duh cheu a ni. Chhiarin ngaithlang ule. Nina i tha miah lo, thisen nei lo ang mai i ni. Evai chuan a rawn ti a. Thlawhna chhungah chuan thlawhna hnathawktute chuan min hruai lut a. Eva chuan min hmuh ve leh rang fahranin min rawn pan vat a ni. Thlawhna thutthleng inkarah chuan ka ding khur hlawk hlawk a. Ka zia leh maiin ka ring. Hei ai hreawm hi ka tuar hnem tawh lutuk a ni. Tipah chuan thutna hnai berah chuan ka thu a. Ka thlan fimin min bual huh zui a. Ka lu chu tawrh har khawpin a lo na tih ka hre chiah a ni. Enge tihsak theih che ka neih? Evai chuan a lo ti vat a. Ka mit ka chhing ngam leh tawh lo. Chutiang bawkin ka tawng ngam tawh hek lo. Thawk lahin ka ngawi vang vang a. Tun tum chu ka bek atangin ka chal leh ka mit ko zawng zawng hi tla hlawk mai tur ang hian a na ngut ngut tih engtin nge ka hriat loh thei zawk le? Ka damdawi ka mamawh ni. Rei fe thawk ka lak hnuah ka ti chhuak thei a, a bak sawi zui leh tur ka awm tawh lo. Ka damdawi ei lai chu Dikosa khan a keng daih a, ani lah a la rawn lut mai si lo. Ka beksam chu ka ṭham nawk nawk a, a natna chhungril em avangin mahni intihnat lah chu awmzia awm hauh si lo. Khawiah nge damdawi chu awm? Nina, Dikos khu ka ko mai dawn. Tipah chuan ka bag chu hai ve tak nain engmah hmu hauh lo vang. Kum thum liam ta chhunga Ticos-a ka mamawh ber tum a ni hial ang chu. Tunah hian lo kal tawh se ka duh ngawih ngawih a ni. Ticos, Nina hi a dam lo a ni. Damdawi a mamawh tih sawi a. Eva-in a tih lai chuan ka meng reng nain ka hawisawn thei hauh lo. Ka mit tak ngial pawh khap thei lo hian Ticos a rawn lut chu ka hre em em tho si. Ka taksa hian nghawng a la nei tlat a ni. Hrep chuan Eva min hrilh vat tur i ni. Tipah chuan ka bulah a rawn thu hniam thla a. A hmel buai nak chu ti tur leh ti lo tur pawh hre lo hi ang mah mah zawk. Damdawi min pek mai nachang pawh hre lo reng a. Pawisa tam tak ka pe cheu ni lawm ni, khawngin awm zawh vek a. Samuel-a kha tu emaw ber khan ko lut ta che u. Tikosa chuan a ti tuar tuar a. A aw ah chuan thinrimna mai bakah eng emaw inthup a awm tlat a. Bakah a mi huat em em ko let duh khawp rilru pu chu engvang nge ka hre chuang lo. Damdawi kha min pe rawh Tikos. Thei leh thei lo chuan ka ti chhuak a. Thi dang mai lo turin ka inthunun hram hram a, ka intiharh trawk trawk a ni zawk. Damdawi ka lam leh chuan ka mamawh ni tih hre chhuak leh chauh hi ang zawk a. Damdawi mi rawn pek chuan lak mai ka tum a, ka rilru awm ang ka taksa chuan a ti thei tlat lo. Kiman, tipah chuan a bur chu hawng rawk rawk a. Pakhat chauh min pek a tum a, panga lai ka mamawh tih sawi nan ka kut tang zawng zawng chu ka ti phar a, a hnathawk te pawh ka bulah an lo awm ve thap tawh bawk. Panga lai mai duh a, a rawn ti a duh lo teh mah ila Tikosa chuan damdawi chu min ei tir tho a, buaipui ngaia ka awm chu ka inhaw tak zet a, mahse zak thei dinhmunah ka ding hauh si lo. Ka tha zawng zawng te chu he ka natna hian a thunun zo ta emaw ka ti hial a ni. Sir, tumah ko let tur an awm tawh lo. A chhiahhlawh pakhat chuan a rawn ti a. Thil tla thuai thawm chuan min ti harh deuh zukin ka hria. Puak hrai hian Tikosa chu ka en a. A vawikhatna atan Tikosa hmelah chuan inthiam lohna ka hmu ni. Seat leh seat inkarah chuan briefcase a lo let ngat a. A chhunga lehkha awm a tla darh nuai bawk. Tihloh che ka tum miah lo, Nina. A rawn ti a, a aw chu theihtawp a tihdam hram hram a tum tih ka hria. Theihtawp chhuah tak meuhin a inthunun bawk. Mi rawn khawih a tumna kut chu la letin a hnathawk te lam chu min hawisan hmak a. A tir khan Nina hi lo ngaihvenin lo ngaihtuah ni ula chuan Doctor pawh hi kan ko let hman ngei ang. Madrid kan thlen hunah in hnen atang hian banna ka dawn ka inbeisei ang. A tih lai mek chuan briefcase tla darh nuai chu hmeichhia chuan a chhar khawm mawlh mawlh a. A khur lo chauh a ni. Keini nufa vangin i hnathawk tei hauh ka duh lo. Min khawngaih hmel zet khan min en chai suh. Ka ti a ka mit pawh ka ching leh ngam tawh lo. Pangngai takin thawk pawh ka la leh thei tawh lo. Ka hawi kual nghal ruai a. Tui i mamawh em? Kan nauten Samuela chuan rawn hruai dawn. Nina ani kha awm sei duh zia ka hre reng sia. Engvang kal tir tlat nge maw ka nih chu le? Tawng lamah harsatna nei ta emaw tih tur khawpa harsa hian a ti chhuak hrawih a. Hna a ngah mai. A kal tawh kal tir mai mai rawh. I mamawh te ni loh chuan ka duh kher lo ve. Damdawi hian rei lo te ah min chhuak vat dawn a. Thei leh thei lo chuan ka lo ti a. Thlawhna seat ah chuan a thu thla a. Ngaihṭha zan lo hmel a pu bawk. Kei chuan rawn tel se ka duh hauh lo. Mahse tun ang khan awm leh ta la. Tipah chuan a mit ko ti chuar tapin min en a. Thinrim hrik thlakna tur mamawh ngawih ngawih hmel a pu bawk. Hma lama rawn awn phei duai a. A kut suiin a chal a chhu deuh pap pap a. I tum ram Madrid chu buaipui ngai hauh loin ka thleng thei ang. Samuela pawhin damdawi min pek ngawt loh chu tih thei a nei chuang lo. Ka tih lai mek chuan ding reng lo khan kan thlawk chhuak thei tih hrilh ta che u. Chuan Eva, Nina hi cabin ah hruai lut la, awmpui ang che. Ka awmpui chu duhawm tawp si lova. Ti pah chuan a ding a, thlawhna hma lam panin a kal nghal daih a. Cabin chungah chuan ka fate pahnih ka hmu hmasa ber a, an toys duh zawng chu khawi hmunah pawh Ticos-a chuan a dah sak zel thei a nih chu. An unauin hlim em emin an lo khalh dun rial a. Ka awm ve ni tih reng an hre lo. Eva ka mu nga reh mai ang. Hei chu ka tawrh fo hnu nia, ngaihtuam ka ni miah lo, tak tak a ni. Tui kha min chhawp sak la chuan a tawk reng. Ka tih chuan Eva-i chuan, Tikhan mu tawp rawh, an rawn ti vek mai ang, tih pah chuan naupang bulah chuan a thu a. Ka hriat chian em em ni ta chu kei hi awm lo pawh ni la, ka fate hi an awm thei ang tih ka chiang lutuk tlat a ni. Tunah pawh ka awm ve tih reng an hre lo a nih chu. Ka mit ka chhing vang vang a, ka mittui an hmu ang tih hlauin lehlam ka hawi a. Ka fate ka tel lo pawh a tlei lutuk chuan min tina leh zual tlat a ni. Ka thinlung chhungril hi na vawng vawng a, keimah zawk hian kalsan ka lo thei lo mai mai zawk a ni. Engtin nge ka theihnghilh theih teh lul ang? Ka ril a rah ka fate an ni. Engtikah mah anni kalsan hi ka inpeih ngai lo vang. Mahse tuna ka awm dan anga ka awm zel chuan rei ka daih tawh dawn lo. Ka chakna hian rei min daih tawh lo vang. Nina, i dam lo a ni tih hi lo hre hmai la tha tur. Tikosa chuan a rawn ti sup a, ka muhil tawh emaw tih hnuah ka bulah rawn kalin ka mutna bul chiah a rawn thu a, amah hnuchhawn zawnga ka awm avangin a hmel lan dan erawh ka hmu thei lo. Dam fahranin ka sam a rawn tuai a, ka lu ah a kut a dah vang vang a, a kut chu ka vei kian sak ang nge ka muhil der tlang law law ang. A kut dam thlapin min chul a, chu chuan min ti thlamuang suai suai tlat si. Min do let a, min ti thinrim fo turin Nina i dam ngei tur a ni. Zawi sup a ti chungin ka chala rawn fawp zauh a, a aw a min khawngaihna lang chu ka duh hauh lo. A khawngaihna dawn hi ka duh ngai lo. Tunah pawh ka natna avangin min khawngaih hi ka duh lo a ni. Engtik lai nge ka mutthilh ka hre lo. Ka muhil der kha ka lo muhil tlang daih a ni ngei ang. Ka harh leh chuan thlawhna pawh a lo tum fel tawh a. Min tih harh hlau zetin ka bulah ngawi rengin Tikosa chu a lo la thu run a nih chu. Ka kuta ka khawih che i duh lo tih ka hria lawm, ka khawih lo ang che. Hahdam tak khan awm tum rawh. A rawn ti a mitmeng chu phelh ve phang a. Na tak tuar ve hmel te pawh a pu ve lek lekin ka hria. Hahdam teh, midang an lo kal dawn ka tih kha. A rawn ti a ka mutna atang chuan thawh mai ka tum a. Ka darah min rawn dawm nghal ruak a. A kut a lak let leh chu en vung vung a. Hrep chuan a. Khawih lo tur che hian ka inthunun nasa sin. Chu chu min hriatpui hram teh ka tan a harsa sin. Tipah chuan cabin atang chuan a chhuak hmak a. Ka zui ve tih hriain a rawn hawi let vut a. Hriatthiam harsa takin mi rawn melh leh run tawh. Ka luna hi zia chuan na ka nei tawh ngai lo. Ka lo ti a, ka la chau hle tih inhre mai la. Chau anga la leh tanpui ngai hmel put chu ka thil tum loh ber a ni. Damdawiina chhuak chhung che chauh aniang chu lo awm mai mai la tha tur. An rawn hruai mai dawn che a. Ti pah chuan a hnathawk te chu ko zui leh a. Keimah min buaipui turin a hrilh ni lovin thu pe ni zawk. Andy leh Rose-tei ka hmu miah lo va, ka tih chuan a dar a san ak a. Mit khap sak sakin thlawhna kawngkhar inhawng chu kawi sawi fe hian a ngheng a. Chhanna min pe dawn lo emaw ka ti hman hial a ni. Ka in lamah Eva khan a haw pui tawh. Damdawiin kan tlang dawn avangin ani chu lo va haw se ka duh a. Damdawiin kal ve tura ka duh loh vang a ni. I duh chuan kan chah leh thei tho a nia. A rawn ti a. A hnathawk ten min kuan tum chuan ka duh bik hauh lo. Kal thei lo leh insaseng thei lo pawh ka ni lo, ka kal ve mai ang. Ka tih chuan ner nawk chungin Ticos-a chuan kal kiang turin a hrilh a. A ngaihdan ni lo hle mahse engmah sawi chhuak bik lo. Thlawhna kawngkharah chuan ka kal pelh dawn pawhin a la ding reng a. Thawk la vang vangin pawn boruak chu ka thlir a. Kum thum liam tak khan leh leh tawh ngai lo tur khan ka chhuahsan ve a. Kum thum a lo vei meuh chuan na taka ka chhuahsan khawpuiah ngei chuan natna nei bawkin ka let leh nih hi. Anni hi ka hnathawk satlian ni lo. Damdawiin staff ten nih hi. Buaina i nei leh takin tih thu ah airport ah hian min lo nghak a. A rawn ti a thil ngaihtuah kim tak ti kaw sakha a ni reng a. Mahse ambulance nen airport a min lo hmuah chu ka ring pha hauh lo. Inremsiam kan ngaiin ka hria. Ka inenkawlna senso zawng zawng hi i hnen atang ni loin Keiman ka tum ang, tuma lakah hian bat neih ka duh lo. Tipah chuan min chhanna pawh nghak hauh loin kailawnah chuan ka chhuk thla nghal hlawk hlawk a. Ka khawpui ngainat em em thin. Chhungkua ka neih ve laia ka chenna leilung ka rap leh chiah chu insum harsa ka ti a. He khawpuiah ngei hian in leh lo neiin kum tam tak ka lo awm ve tawh a. Tunah fate neiin ka let leh a, an tan chhungkua erawh ka pe ve thei ta lo a ni. I duh dan dan ni rawh se, i in enkawl duhna nih phawt chuan ka hnial lo vang che. A rawn ti a, ambulance min lo nghak reng tu a chuan chu ka tim deuh tlat a. Damlo na tak ang maiah ka in ngai ang tih ka hlau a ni. Tunah chuan damlo pawh ka ni leh tawh tawp si lo. I duh dan ka zawm a, ka duh dan ka kalpui ve hun tawh tak zet a ni. Ka inthunun rei tawh lutuk tlat. Tipah chuan kailawn tawp ka thlen rual rualin min rawn um pha a. Zo zetin ambulance ah chuan min pawm phei nghal nawl nawl a. Ka rihna te chuan a pen hlawk zet chu a tih muan phah eih lo. Nasa takin i rihna te pawi hlo a nih hi. A rawn ti a ambulance chhungah chuan thlawhna a min puih tumtu te pawh khan rawn lut a. Mu tura min tih tlat avangin ka mu at a. Ka thawh hlau ni awm fahranin ka bulah thu ve run bawk. A thu kun deuh du a. A kut pahnih suiin a khabe hnuai a dah a. Tawng ve hauh lo mahse a awm a nuam bik lo tih chu a mitmengah leh boruak a thawk luh dan atangin ka hrethiam mai. A mit ko ti sangin a ti chuar a, a thaw leh halh thin. A thawk ti nuam turin oxygen tei pek a ngai lo em ni? Engkim a nuam thei ang berin ka duh. Then suk chungin a ti a, min en duh chuang hauh lo. Hma lam a en ngur a. Aw chhuak hrim hrim pawh hlauhawm awm tawk tak chu ni hrim hrim. Chu zawng a ngai hauh lo, ka thaw thei alawm, ka ti tak tak. Tu laka tang mahin khawngaihna dawn ka duh lo, i laka tang phei hi chuan engmah ka duh lo lehzual. Ka tih chuan muang fan rain a rawn hawi a, a mit sen rum chuan a hmel chu ti nel awm lo lehzual. Min lo haw awm hle mai maw? Hrep chuan a, a awm ve tho e. Kum thum chung keimah min huat i lo zir a, i pass chiang khawp mai. Mahse Nina, min do let hian engtin nge ka awm tih hrethiam pha hauh lo ang. Nangmah hnaih hi ka chak zual thin. A rawn tih lai chuan oxygen pek min tum nia ka hriat avangin ka tho vat a. Luhlul lutuk mai, tlawma la suh, Nina. I bula ka awm hian i tlawm ta vawng vawng a ni lo. Enkawl tura ka hruai che hian ka lakah hian i hniam ta suai suai tihna a ni hek lo. Tipah chuan ka kut chu la in a lamah min pawt leh lawp a, a awmah min kuah bei nghal thlawp a ni zawk. Ka ang chhunga duat taka kuah che hi ka chak asin, ka chak lutuk tlat. Rei lo te chung chu ka kuah che min phalsak ta che. A rawn ti a bawm tawt tak atang a, thaw tha thei lo in tanpuitu mamawh a, thei leh thei lo a tanpuitu a au aw rawl hi ang zawk mah mah. Tikos, ka thaw thei lo a nia. Ka tih chuan hreh tak chungin min thlah a, a hmel lan dan chu sawifiah phak rual a ni lo. Mang anna leh lungngaihna ai pawh hian a chi ai zawk mahin ka hria. Engvanga lo mang ang ve nge a nih chu ka hrethiam pha tawh bik lo. Hrep chuan a, i awm dan a dik leh tawh miah lo, damdawi khan darkar hnih em pawh chhuak lo che maw? Ti pah chuan a ding chhuak zawk a, doctor chu min en vat turin thu pe a, a mitmeng chu mak tak maiin a buai nghal vek hian a lang a, amah ang lo takin a che buai tlat bawk. Min ngaihtuah suh ka tha ka tih kha. Ka tih chuan, Ngaihtuah lo i duh maw? Nina dam la ka ngaihtuah lo ang che. Kha mitmeng, na tuar tih hriat tak khan min en lo la, tha takin i hmangaih Samuela nen khan ka thlah zalen ang che. Ti pah chuan a ding a, invawn ngheh tum ni awm takin thir inkham phei chu hmer ngawt ngawt a. Kan thleng ta e, hlau hlek suh. I bulah kan awm reng ang Nina. I natna hi enge ka hre chhuak vat ang. I Doctor Samuel-a pawh kan ko dawn nia. Kei chuan damla ka duh ber tawh ni. A rawn tia kawngkhar a inhawn rual rual chuan a chhuak nghal a. Ka duh loh em vangin keimah ke hmang bawkin ambulance atang chuan ka chhuak a. Mahse damdawi in kawt atang chuan wheelchair in a nawrin min nawr lut tawh a. Tikawsa ngei chuan min nawr a, duh ka thlang thei tawh tlat si lo. Ka nupui chu nih hi i hriat tawh kha. Enkawlna tha ber kan duh a, chu chu mamawh bawk. A doctor hnenah chuan a ti nghal zung zung a. Ka naupai min zep sak tura ka tih ngei doctor chu ka hmu leh ta ngei a. Doctor chuan min la hria tih hriat reng. Mister Nekho, hei hi i nupui enkawltu tur doctor chu a ni a. Kan ramah chuan a thiam ber hial ang. An rawn tih chuan Tikosa chuan ka darah a rawn vuan a, a hmerna hle leh nghal. Inhmelhriattirna hun a awm lo, a damdawi ei hian a chhuak lo leh thuai dawn a, hmanhmawh takin in ti tur chu ti ta che u. Ka nupuina tuar hmel hi hmuh ka duh miah lo, ka duh leh tawh ngai lo zawk. A rawn ti leh a, a nupui tiin mi hriatah chuan min la sawi fan a, ni lo. Min sawi ve chauh a ni zawk. Dik tak chuan kan inneih kum hnih chhung khan a nupui tia chuang taka min sawi hi ka hre ngai lo. Khang hun lai khan tun hi ni se, a nupui tia min sawi chu ni se chuan chawimawina ah ngaiin ka lawm hle ta ve ang. Mahse tunah chuan ka phur tirit zualtu ni tlat a, ka thawk lak ti hreawmtu pawh a ni. CT scan leh a tul ang ang kan ti phawt ang. Doctor in a rawn tih chuan Samuela min enkawl tawhna chu Tikosa chuan a hmuh a, nur nang chungin tih that ngai zawng zawng tih that leh vek a duh thu sawi nain Samuela file pawh rin tlak tak tih sawi zawm zat bawk. Bawk chu awm ngei a, eng ang chiah lian nge? A result leh tuna mi khaikhin ka duh vang a ni. Doctor chuan a rawn ti leh a. Ka hak tura ka suang tuah phak ngai reng reng loh. Ka nu ina thih dawn thleng a hak. Damdawi in kawr fual ngei mai chu ka ha a. Ka kim lo tlat a inhriatna ka nei tlat a ni. Ka nu kha chuan test hrang hrang a tih dawn khan min nei a. A bulah ka awm tlat thin. A chak nan min hmang thin a nih kha. Mahse tunah chuan kei ve zawng ka kiangah ka faten awm lo va. Ka thinlung chuan a zawng a ni. Engmah la hrethiam ve lo pawh ni se, ka fate chu ka keng a awm ve turin ka thinlung zawng zawng chuan a duh a, keimah leh keimah ka tha lo tih ka inhre tlat si. Ka fate awm ve se ka van duh em? Mahse hospital hi an tan ka la tha lo tih ka hria, a theih chhung chu ka hruai ngai bik miah lo. Ka ti a tiang reng reng a zam hian ka la awm ngai miah lo asin. Ka doctor ka thlak thut vang pawh ni mahna. Nina, i rawn chhuak leh thuai dawn, a rei lo vang. Ti pah chuan Tikosa chuan ka kut a rawn vuan a. Room ka la hriat ngai reng reng lo a nawn luh ka nih dawn thleng chuan min thlah hauh lo. Khum dawhsana ka mu tawh chung pawhin Tikosa chuan darthlalang phen atangin min la en reng tih ka hmu a. A hmelah chuan ka fate min laksak duh hmel pawh ka hmu hauh lo. Amah ring ngam tura min duhzia darthlalang phena a mitmengah chuan ka hmu zawk a ni. Mister Nekho, test ngai zawng zawng kan test kim a. Ka rin phak bakin a lu bawk hi a lian a. Test hnunhung ber aiin centimeter sawm zetin a lian tawh a. I nupui thluak hi a nek nasa tawh a ni. Doctor in a rawn tih chuan keimah ai mahin Tikosa chuan thawk a la nasa zawk. Kei erawh chuan ngaiah chung thil te chu ka lo nei tawh a ni. Enga? Inzai dam chi ni em? Ka nupui dinhmun hi chiang taka hriat ka duh ni. Tikosan a tih chuan doctor chuan chhanna a pe mai thei tlat lo. Samuela pawh khan inzai a dam chi ka ni lo tih a sawi dawt lo nain chance ka neih lo zia erawh a sawi tawh a, chu pawh chu ngaiah ka nei zo tawh. A thluak chauhah hi chuan risk ka la mai thei a, a rawn harh chhuak leng em ka hre lo le. I nupui tel lo hian ka be duh che a ni ka pu. Doctor in a tih chuan Ticos-a chuan mi rawn melh zauh a. Ka hriat vek hnu ni vangin ka tan thil thar a ni lo. Engkim hre turin ka inpeih tawh alawm, ka dinhmun dik tak hre turin ka inpeih thlap a ni. Ka lo ti vat a. Ka inpeih leh peih lo chu ka hre lo nain ka awm lova ka chungchang an sawi tur chu ka duh lo a ni. Awm ve ngei chu ka thlang zawk a ni. I dinhmun hi tha miah lo miss. I doctor hmasa pawhin a hrilh che in ka ring. Chance hi i nei chhia a ni. Tunah hian sawi ka hreh viau nain i kal hian a hnathawh tur ang a thawk tawh lo. A rawn ti a, ka rin phak bak leh ka suangtuahna tel ngai lo vek chu va ni tehlul em. Chu chu ka lo hre ngai miah lo a, ka lo ti sap a. Khawvela doctor tha ber ber ka chah chhuak ang ti pah chuan mi rawn kuah a, rem leh rem loin mi rawn fawp nawk nawk a. US a ni emaw? England rama mi pawh, khawi doctor pawh, tiang lama hming chher tawh zawng zawng ka be vek ang nina, i dam tur a ni. Kidney transplant pawh hlau suh aw, ka hmangaih hlau hlek suh, i dam tur a ni. A rawn ti a thupek te pawh ang mah mah zawk. Tikosa aw ah chuan hlauhna a lang chhuak tlat a. Hlauh nei ngai lo Tikosa kha a ni tawh miah lo. A aw chiang lo zet. Hlauhna khat ai mah a mak zawk chu. Ka hmangaih min ti chu ni. Ka hre sual a ni ngei ang. Min hmangaih thu sawi ang pawhin a lang leh tawh chuang lo. Ka pu, kei chu emergency a doctor mai ka ni a. Kidney specialist in a en phawt loh chuan transplant chu chiang takin ka sawi ngam lo. Mahse kei chuan a ngaih ka ring. Enge tih hmasak ber tur hi ka hrethiam mai lo a ni. Doctor chuan a rawn ti leh a. Nina enkawl tur hian doctor tha ber ber ram dang ami pawh chah ta che u. Ka nupui hi ka faten an mamawh ni, kei pawhin. Tikosa chuan a lo ti chhuak leh hraih a. I nupui BP hi control kan tum hmasa phawt ang. Hei hian a luna leh luhai hi a ti zual nasa dawn a, Doctor chuan a rawn ti leh a. Ka vanduaina chu la kal tluang zel a, tawp chin reng a nei dawn lo a nih hi. Natna pakhat pawh ka tan tawrh a har tawh teh reng nen. Chu natna chuan min kiansan aiin zual lam a pan a, a dang dang a belh chhah zel zawng a nih hi. Damdawiin a awm leh awm loh chu nina thu thui ni rawh se. In lamah kan faten awm a, an ni hmuh chu a duh ber a ni hrih a. Eng kawngah mah nawr lui hi ka duh tawh lo, ka duh tawh ngai lo vang. Nghet charin Tikosa chuan a lo ti leh a. Engtik atang khan nge mi ngaihdan lak a lo zir thiam pawh ka hre lo. Tunah chuan min ngai pawimawh ang hrimin ka thu thu ah engkim a dah a. Ka duhthlanna hmang tura min tihna hmasa ber a ni. A lawmawm teh chiam hauh lo bawk. In lama haw chu ka duh zawk a ni. Ka lo ti a ka fate hmuh tluk a chak ka nei lo. Anni hmu lo hian ka awm hlen zawngin ka nu ang khan address chu damdawiin a ni tawp tawh mai thei asin. Ka hma hun ka hre hauh si lo va. Mahse damdawi in angin in enkawl na doctor in a rawn tih leh lai mek chuan doctor leh nurse an awm reng ang, ka nupuiin in a haw duh chuan a haw ang, kan lo kal leh zawk ang ti pah chuan ka banah rawn vuanin a mitmeng chuan min thlamuan a tum tih ka hria. Mahse ka thla erawh a muan phah hauh si lo. Nina hliam lian tham i tuar tawh reng reng em? I medical record hriat vek ka duh ni. Doctor in a rawn tih leh lai mek chuan kum thum liam tak khan a kutah ser nei khawp in darthlalang keh them in a at. Rang fahran in Tikosa chuan a lo ti a. Doctor chuan nui suk chungin a lut thing a. Tikos erawh a nui a za ve hauh lo. A thu takin ka ser neihna kut phah chu melh vung vung a. Doctor a nui tih hria se chuan Tikosa chuan a hnek hrep duh hialin ka ring. Mister Nekho, chutiang hliam teh nau ni loin a aia lian tham deuh. Doctor in a rawn tih leh chuan lawm lo tih hriat lutukin Tikosa chuan doctor chu melh a. Muang fan raiin Tikosa chuan mi rawn melh leh a. A mitah chuan inthiam lohna nasa tak ka hmu ni. Chu inthiam lohna mitmeng pawh chu Tikosa ang mihringah chuan tuman hmun inbeisei ngai hauh lovang. Hliam teh nau mai mai a ni lo asin. He hliam a nei dan hi hria ni la chuan doctor hliam teh nau i ti hauh lo ang. A rawn ti a. A aw chang fal a chhuah rual chuan dawhkan chu beng ri bur a. Doctor pawhin hlauhawm a hnai a ni tih hrethiam a ni ngei ang. Ngaihdam dil hmel put takin a en a. Hliam lian tham ka neih ka hre lo. Mahse kum pawh ka tlin hmain car accident ah ka nu leh pa ka chan tawh a. Chu car accident ah chuan ka tel ve a. Mahse ka him tin sawi a, hliam ka nei lo a ni awm e. Ka lo ti a hliam ka nei lo tih chu ka nu khan a sawi ngei a. A bak engmah ka ngaihtuah chhuak thei tawh hauh lo. Ka ngaihtuah fe hnuah pawh ka hre chhuak thei miah lo. Mang ang zetin ka hawi kual ruai a. Ka hriat rengna te chu ka hloh tan em ni? Ka nu hmel tak ngial pawh ka ngaihtuah chhuak zo lo chu nih hi. Hrep chuan a accident lian tham tak a nih chu. Tikawsa chuan a rawn ti a, ka hriat ngai hauh loh hlir Tikawsa chuan min hmuh tir tlat a ni. Awm hle hle thei lo tih hriat lutukin room zim te ah chuan a kal kual a. Doctor room chu Tikawsa vei tawn nan chuan a te mah mah a ni. Tah chuan i lu lam i sawh pawh a ni maithei. Kum tam tak hnuah a rawn lang chhuak chauh thei a, ka lo zir chiang ang e. Engkim ni thei zawng zawng hi ka dap chhuah vek a ngai dawn a. A rawn ti leh a, chu chu doctor min thlah dan chu a ni. Tikawsan damdawi in a awm tlang tura min ti lo chu ka lawm ber awm e. Hrep chuan engmah hi ka hrethiam lo. Ka hriat chhun chu kuah che ka duh ni. Ti pah chuan ka lama kut a rawn dah phei duai a, min rawn kuah nghal vawng vawng a. Ngaihtuahna fim put harsa ti ve ngawih ngawih hmel a pu ni. Eng em em nge maw ka tihsual bik le? Natna pakhat pawh ka tan tawrh harsa tak a ni tawh a, tunah kidney failure ka ni leh zel a. Ngaihtuahna a bing mup mup mai. Enge ka tih nga ka tih lovang tih pawh ka hrethiam tawh lo a nih hi. Ka ti chhuak sap a, a tu ve ve mah kan tawng tawh lo. Ka darah rawn manin a lamah min kuai phei a, a awm nghengin min kuah leh vawng vawng a. Min kuahna chu lo hnial a, lo dang turin ka mang ang lutuk a, ka tha zawng zawng a bo vek a ni. Kawng awm thei zawng zawng ka dap ang, kawlkil thleng pawhin ka dap chhuak vek ang, a rawn ti leh sup a. Car kawngka an rawn hawn sakah chuan chhuah pah chuan nghet takin min pawm a. Ka lo chen fo tawhna inah chuan zo zetin min pawm lut a. A hma kan room thin thauhah khan dam thlapin min mut tir a. Kalsawn tum bik hauh loin ka bulah chuan a la thu ran a ni. Min ngaihtuah a ngailan hian nuam ka ti miah lo a nia Tikos. Keimah leh keimah ka inkhawngaihna te. Ka hma lam hun ka ngaihtuahna te vanga ka natna hi tawk em em a ni. Thinlung na takin chu thu chu ka sawi a, ka aw erawh a chhuak tha thei der si lo. Nangmah awm i duh zawkin ka ring. Naupang ho pawh i hmu tan ka rawn hruai dawn nia. Engtik lai pawhin min mamawh nih chuan nihna ka awm reng ang, ni lo. Ka khawi duh dawn si lova, doctor leh nurse ten an vil reng ang che. I na chhuah chuan sawi hreh reng reng suh. Ti pah chuan a tho nulh a. Khawnge kal dawn Tikos? Ka tih chuan a ding a. A hmel leh mitmeng phelh phang chu ka hmuh hmaih hauh lo. Kawngkhar lam pan tum ni awm takin lang mah se, kawngkhar lo lam a pan daih si. A ding dat a. Ka hre lo, ka hre miah lo. Ka kal thei lo va, ka thu thei bawk si lo a nih hi mawle. Ti pah chuan a ban a phar a. A dar a san ak bawk. A hmui ti sawiin a nur nang a. Han en reng reng pawhin a buai a nei tih hei rual a ni lo. Keimah vanga a buai em em chu mak ka ti zawk. Tikos, min kuah thei ngem? Reilo te min kuah la ka duh. Ka ti a kei ngei pawh hi ka buai a. Ka mang a ang bawk. Ka ngaihtuahna thui tak ka hmang thei lo te chuan min ti tap mai dawnin ka hria. Tunah hian enge ka mamawh ber chu ka hre lo. Mahse ka thinlungin tikaw samang ang zeta awm chu kua duh tlat si. Ka kuah che maw? Teh reng mai. Tipah chuan ka bula rawn thleng phei nghal ruak a. Ka mutna atanga ka tho mek chu rang lutukin min kaihthawh pahin min kuah nghal vawng vawng a. Ka sam hnawk nuai karah ka nghawng a rawn fawp tel nawk nawk bawk. Tunah hian nihna engkim a tha leh vek ang tih sawi ka duh tehlul nen. Ka sawi thei tlat si lo hi hreawm ka ti. Mahse i chungah engmah ka thlen tir lo ang tih ka sawi duh a ni. A rawn ti a. Mahse chu chu kei ngei pawhin ka chiang tlat si lo va. Ka chalah te a rem lai laiah a fawp chhunzawm mawlh mawlh a. Hei rawh ka chiang. I tan doctor tha ber ka hmu vat ang. Tipah chuan hreh hmel takin min kuahna chu thlah a. Tikawsa kuahna chu kei hian ka lo thlahlel tak zet a lo ni zawk. Dam thlap a ka hnunga chul hauh hauh te khan duat taka enkawl ka lo thlak hlelh zia min hriat chhuah tir a ni. Mu leh tawh rawh le. Ka chau lo ti mah la, Nina. I hmel en reng reng hi ni chau a ni. I lo harh leh chuan phirte i bul an awm tawh ngei ngei ang. He room piah chiah hian an awm a, awlsam te in an rawn kalpawng che. Tipah chuan dam thlap in min mut tir leh a. Ka mit ka chhing ve nghal mai nain ka mut a chhuak thei tlat lo. Ka harh tulh tulh a ni zawk. Reife khumah chuan ka thu a, ka koki vuan deuh reng bawk. Khum atanga thawh hnu pawhin room ah chuan a ding reng tih ka hria. Evain a rawn koh hma loh chu min chhuahsan hauh lo. Tikosa chu hre chiang hle lo ila chuan tuna ka chunga awm dan leh a chet dan hi min hmangaih emaw ka ti hial ang. Mahse Tikosa chuan min hmangaih hauh lo. A fate nu ka nih vangin min lainat a, min khawngaih bawk. Ka dam lo tih hriat tak avangin min khawngaih mai chauh a ni. Hmangaihna lam zawng a ni hauh lo vang. A hminga nupui ka la nih miau avangin a tih tur a ti mai chauh a ni. Ka lu na leh dawna ka hriat avangin damdawi bawk chu ka ei leh a. Ka ngaihtuahna ka hman nasat apiang hian ka lu rawn na vak thin te chu ka hriat than tawh tho a ni nain ka ngaihtuahna te chu hmun hrang hrangah ka vah kual tir lo thei si lo. Zin kawng thui takin tan chuan a ni ngei ngei ang. Phir te chu kut insuih rialin an lo muhil bam a. Susan sawi ang chiah khan room pawh uluk taka chei leh naupang awmna tura ruahman a ni tih hriat reng. Room khat deuh thaw chuan toys leh inawmlemna hrang hrangin a khat a ni ringawt a. Tikosa chuan a fate a nuam thei ang bera khawsak tir chu a lo tum chiang khawp mai. Room zau zet chu naupang khawvel atan chuan it awm tak a ni reng a, min theihnghilh vat ka rinna pawh chu an room ringawt ka hmu tang pawh hian a nem nghet em em a ni. Susan sawi ai daih khan a nuam a nih hi ka ti chhuak sap a, Susan chu ka ngaihtuahna atangin bo daih se ka van duh tehlul em. A hming ka ngaihtuah chhuah ringawt pawhin ka luak a chhuak hlui thei a. Ka nu leh ka pa hmel pawh ngaihtuah chhuak thei lo hian Susan erawh chiang takin ka hre tlat si. Ka nu leh ka pa ai khan Susan hmel leh hming te hi ngaihtuah chhuak thei lo zawk ila tha tur. Rei lo te hnuah chuan ka fate hian keimah min koh angin an ko ngei ang a. Ka lo thi ni pawhin ka thlarau chu a hahdam thei dawn em ni? Ka fate ngai reng rengin ka thlarau pawh vak vai ngei ang. Tunah chuan a hma ka beiseina neih ve ṭek ṭek te kha an thi leh zo tawh a. Ka kal hi chhe vek tur leh a hnathawh ang ang thawk thei tawh lo tur chuan ka ngai ngam lo. Kha doctor ka lo pan a, Madrid thleng thleng a tikawsa ka lo zui chu ka inchhir leh ṭan der tawh a ni. Samuela'n min enkawl lai khan kal ṭha lo ka nih thu vawi khat pawh sawi ngai lo va, BP sang ka nei ṭhin tih sawi hek lo. Ka BB pawh en fo a, dik lo awm se zawng Samuela chuan a sawi em em ang. Natna atanga natna dang belh chah leh ka nih chu ka pawm thei lo tulh tulh a ni. I muhil emaw ka ti a, tah hi ni lo awm reng a maw? Nang hi ngawi rengin i leh leh ta emaw ka ti hman a. Ka hnung lam atangin Tikuasa chuan min rawn kuah chawt a, min kuah lo se chuan ka phut nasat em avangin ka per dawr thei hialin ka ring. Naupang room hi i duh zawng a nih ka beisei. An tan liau liau a ka siam tirah hian an mu ta chu nia. A tih zawm leh zat a. An room mawi taka chei chuan ka ta ti chhuakin ka hnuk a ti ulh teuh a. A dik alawm. Engtin nge ka let ang tih ka ngaihtuah mek a ni. Naupang te chu an hlimin an lawm khawp ang. Tunah chuan an chenna tur ka hmuhpui tawh a, ka thla muang tawh a ni. Ka lo ti a, ka in enkawlna to zet tur chu he ka thluak hian tlem tlem chu ka ngaihtuah ve thei alawm. Ka lu a bawk awm zaina tur chu ka nei mai ang. Mahse ka harh chhuak leng em? Ka kal hi lo chhe tak tak ta se, khawi zawk nge ka thihpui hmasak ang? Ka bing mup mup a. Ka fate awmna room a nih vangin rei tak ka awm thei mai mai a ni. Khawiah emaw ka thinlung tawt lutuk hi au chhuahpui rawi rawihna tur hmun a ni ka mamawh ni. Chu zawng a thlen ka phal ngai lovang. Let leh chu ngaihtuah tawh suh. Naktukah US atangin thluak leh kal lama mi hmingthang em em an lo kal dawn a. A rawn ti a, an ni rawihna tur man to zet tur chu khawi atang mahin kei hian ka pe lovang. Tikos atan phur rit mai mai ka ni dawn a ni. Tumah ka natna vanga tihbuai lah ka duh hek lo. Heng phirte vang hian dam chu ka la duh a, he mite pahnih vang hian thi chu ka la hlau asin. In ngaihtuah thiam phak bakin ka hlau a ni. Ka doctor kha ka ring lo. Kei hi kal chhia ka ni miah lovang. Natna in ang hauh lo chu vei leh khatah vei turin ka la naupang lutuk. Ka ti a ka fate en chung chuan ka mittui a tla zawih zawih a. Heng ka fate hi ka tel lo pawhin i enkawl thei dawn tih ka chiang a. Mahse an nun atanga hla taka awm te. An hun kal tawh chauh a an nu nih hi ka duh lo. Hun lo la kal leh zel tura an nu nih pawh ka duh. Chu chu ka vanneihna hian a keng tel ve si lo a nih hmel. Tipah chuan kun hniamin naupang kut chu ka fawp ngawih ngawih a. Ka thluak hi lo zai hlawhtling pawh ni se, harh chhuak leh pawh ni la. Doctor sawi kha dik a nih chuan kidney failure ang hian ka thi tho tho mai thei. Kha doctor pa kha ka ring miah lo, ka ring lo tak zet a ni. Samuela khan a hre daih zawk. Ka ti a ka natna kha lo hre lo zawk ila, dam tura bei turin ka chak zawk mai thei a ni. Nina, doctor pakhatin i kal a chhe tawh a tih vang mai maiin a chhe ta vek a ni hleinem. A ringhlel ve ni mai a. A aia thiam doctor kan pan ang. Eng pawh thleng se venhim chei ka duh. Chu chu min phalsak ta che. Nghet cherin a rawn ti a. Chu chu min tihsak rawh ka ti reng reng lo. Doctor thiam lo zet min panpui a, Samuela khan a hre daih zawk. Kha pa kha ka ring lo a ni. Ka rin zawng a ni miah lo. Tinge helai thleng thlengah ka lo zui che le? Ka tih lai chuan ka bek lehlam lehlam a rawn dawm a. A lu thing nawk nawk a. Awle, Nina, kha doctor kha i hmu tawh dawn reng reng lo. Inbengdai rawh, khawngaih takin hahdam rawh. I duh phawt chuan Samuela chu heta rawn kal tur hian ka ngen ang. A awma i thla muan phah dawn a nih phawt chuan Nina, Samuela chu ka ko em em ang. Tun atan chuan inbengdai phawt rawh. Dam duam chuan a rawn ti a. Ka mittui tla zawih zawih chu min hruk sak a. Ṭah loh te chu ka tum ve lawm. Tikos hmuh laia hmeichhe kawngaihthlak tak anga lan loh pawh ka tum ve lutuk. Mahse ka thei tawh lo. Ka mittui dang kir turin chakna ka nei tawh lo a ni. Khawngaih tap tawh lo teh nina. A rawn ti a hrehawm tak tuar ang mai hian Tikosa chu thaw ve hrawih hrawih a. Naupang tui taka mu te pawh kan thawm avang chuan an lo harh a niang. Eva a ko lut vat a. Naupang chhia ang maia ka awm chu ani chuan dawh thei takin min kuah hlu hlu thung. Dawh theihna nei loh thin teh reng nen. A dawh thei ta thut te. Mahni inring tawk tak thin. Inrin tawkna nei tawh lo hmel a pu te chu. Engvang nge ni ang kei hian ka hre chiang a. Min tihnat chak em em thin leh min tihnat pawisa miah lo ti kawsa kha chu a ni tawh hauh lo. Tunah chuan min tihnat hlau ngawih ngawih hmel a pu tawh zawk. I ṭah reng chuan i luna rawn chhuak ngei ngei ang. I na tuar hmel hmuh che ka duh tawh lo ka tih kha a ni na. Hrehawm ka lo ti lutuk a ni. A rawn ti a rinhlelh rual loin hrehawm a ti ti lang reng a. Room a min hruai let leh hnu chuan tlem chuan ka zia ta deuh. In lama doctor chhawr leh nurse te chu ka room ah chuan an lo awm reng tawh a. Ka BP pawh a lo sang leh tawh hle tih sawiin awm hahdam hram hram turin min hrilh mawlh mawlh a. Ni a zawnga ni rei ber leh hrehawm ber. Zan a zawnga zan duhawm lo ber te hi ral thuai thuai se la. A tuk a ni chhuak chuan ka tan ni tha rawn her chhuahpui se ka van duh tehlul em. Khatiang mitmenga min en kha chuan tlem chuan i zia ta deuh tih ka hre thei mai a ni. Huatna khat mitmenga min en pawhin i tap lai hmuh ai chuan a nuam zawk hrim hrim. Ka men chhuah rual rualin Tikosa chuan a lo ti vat a. A hmel phak chap mai mitmeng chu si sap a. Zan mu tha lo tih hriat rengin a mit chu val kang bawk. Tikosa hian tun hnai te hian thil mak tak tak min hmuh tir fo chu nih hi. Tunah pawh a chin than loh tawpin inah la awm reng a. Ni dang chu nise office a kal daih tawh ang. Nimin lama thawmhnaw hak ngai bawk kha la ha a. A kawr bana kiu thlenga thleh chho leh. A kawr hmakilh inhawng huaiin a awm bawk. A hmuihmul ziah fai loh te chuan a hmel chu ti chang zual a. Mit ko chuar tapin a vei tawn chen bawk. A sana lawk zet pawh en leh chen tawh a. Engemaw tak vei nei hi a ang leh tawh ber a ni. An lo thleng che. Harh hun tur dik tak ai harh a ni. Tipa chuan banga sana intar chu melh zauh a. Zinglam dar 11 a lo ri vu tawh a, na ka nei miah lo leh nghal. Khum atanga thawh ka tum chu Tikosa chuan tho hrih lo turin a kutin min zap a. Kawngkhar rawn inhawngah chuan tu dang ni loin Samuela rawn lut a. A hnungah chuan ka hriat ngai reng reng loh mi panga velin an rawn zui a. Tikawsa chuan thutna tur lo kawh hmuhin keimah chu damlo an enkawl tur ka nih thu a sawi zawm zat bawk. Chung mite chu min enkawltu tur US a mi England-ah conference nei a rawn kal a chah ten ni a. Anni ho rang taka an rawn thleng chu mak ka tih tawhna ka lai a. Samuela rawn tel ve leh zel chu mak ka ti ni. Tikosan a ngainat loh zia lah ka hre chiang nasa mai si. Nina, ka rawn let leh ang. Samuel, ka ring tawk che a. Nina khan ka thusawi aiin i thusawi a ring zawk tih pawh ka hria. A rawn ti a, a ngawi dat a. A vawikhatna atan Tikosa chu tawng tur mai a hre bik lo tih hriat takin a chil a lem khawlh a. Dam tura chakna i neih theih nan Samuela hi mamawh ni. Dam in beiseina i nei a. Chakna i neih theih nan i mamawh ber chu kei ni loin i fate leh Samuela hin ni dam la, chak takin awm la, min do let ngai tawh loin ka inthiar fihlim ang. Nghet charin a rawn ti a. Nizanah khan Tikosa hi min rawn phone a, Nina nang hian kei hi min mamawh tih rawn sawi a, ka hmuh dan che chuan Min mamawh hmel i pu miah lo. Chuti chung chuan i tha miah lo tih ka hmu tel bawk. Tikosa te chhuah hnu chuan Samuela chuan zawi sapin a ti a. Samuel, Doctor in ka kal hian hna a thawh tur ang a thawk tawh lo tih sawi a ni. Ka ring thei lo. Ka awih thei lo a ni, ka ring thei lo a ni. Natna tam tak nei thei dinhmunah ka ding tawh lo asin. Pakhat pawh hi tawk tawh viau asin. Tipah chuan ka mit ka khap sak sak a. Khum atang chuan rang fahranin ka tho a, ka tha ni tih hmuh tir ka tum a ni. Darthlalang lian zet hmaah chuan chiang takin ka inhmu a, ka inhmu chiang mah mah a ni. Ka inngaihbel vang nge ka hre lo. Ka hmai te chu a vung deuh churin ka hria. Ni lo, kei hian mahni in enkawl leh taksa pawh en hman lo khawpin ka vir buai a, ka lo inhmu ngai loin ka lo inhrethiam lo pawh ni mahna. Tinge ka hmai hi A vung em ni Samuel? Ka thi dawn em ni thih ka duh hleinem? Ka ti a, ka mit atang chuan mittui a rawn luang chhuak a, ka tap zawih zawih lo thei lo. Thil thleng chu rang lutuk mah mah vek a, inrin lohna ka nei lo a ni. Samuel, hrep chuan a! Nina engvanga tap ngei ni? Engvanga tah tir ngei ni a Samuel? Nina hi tah tawh loh nan ka tih ngai tawh hauh loh angenin ka ngen asin. I ti tap leh si maw? Tipah chuan ka bek lehlam lehlamah dawmin min en chhuk run a. A vun dik lo leh a hmai vung ta deuh hian a ti hlau a ni. Samuela chuan a lo ti a. Heng naupang te hi ka kalsan thei lo. Tikos dam ka duh. Ka nu leh pa te ang mai khan. Mi kutah ka fate hi ka dah thei lo, ka hmangaih asin. Ka ti a ka mittui tla zawih zawih a. Samuel, i kut atangin nihna hi ka la a, mahse ka tina zual zawk a ni tih ka inhre tawh. Tunah hian damdawi inah kan lut dawn a, nihna ka thlah tawng che. I fate pa ka nih ang chauhin i lakah mawhphurhna ka la tawh ang. Bah nakin a rawn ti a. I thil sawi awmzia hi hria em Mister Nekho? Samuela chuan a lo ti that a, Hre teh lul mai. Nina hi natna ka pe tam tawh tih ka sawi kha. Ka ti hlim lo a nih chuan i hnena pe tura min tih ang khan ka ti ta mai a ni. Nina, zalen i ni tawh e. Tha taka damdawi i ni chhuahsan hunah chuan inthenna ka lo ti fel vek tawh ang. A rawn ti a, a tawng bah nakin ka hria. Chu chu i duh dan em ni? Ka lo ti a, Deuh lo. Nina, ka duh miah loh chu tih ngai a nih hi. Samuel, Nina hi rawn hruai chhuak ang che. Kidney transplant ti turin test a ngai a ni. Tikosa chuan a rawn ti leh a. Intih chak ka tum a, chak ka duh bawk. Chumi ti tur chuan theihtawp ka chhuah a. Mittui tla lo turin ka inthunun hram hram a. Test hrang hrang kan tih lai te chuan ka mittui chu tla bik hauh lo. Mahse tawrh theih phak baka ka lu rawn nat leh chuan ka mittui a tling leh pam tawh a, tuna ka lu na mek hi chu ka la tuar thei mai a. Mahse doctor in ka kal chu thlak ngei ngei a ngai tih sawi a, kal min pe tu tur engtin nge kei hian ka hmuh ve teh lul ang. Khawiah nge ka thisen zawmpui ten awm a, eng ang mi nge an nih ka hre hauh si lo. Keimah in khawvelah hian lo piang ve tawp chu ka ni lo. Mahse ka chhungte tih a ka sawi ve theih zawng zawng an awm tawh lo. An thi vek tawh a. Chung mitthi tawh te chuan engtin nge ka dam chhuah lehna tur kal te chu min pek theih tawh teh lul ang. Thih hlau viau mah ila ka thi ngei dawn a ni. Aw lehkha ti zawng kha tun tum atana Unnext Story Chapter 13 kan ngaihthlak ho theih chu lo ni leh ta. Ngaithlatute inzavaia chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a. Kan channel hi la subscribe ve lo anih chuan khawngaih takin mi lo subscribe in like leh comment kha mi lo hnuchhiah sak ve la. A theih hram phei chuanin mi lo share sak ve ngei dawn nia.